Aw, hello. Pi Sang i ni em? Aw, ni e. Chhungte khaw rama chhangte ka nia maw? Engtin maw i ti? Aizawl atangin rama chhangte ka nia. Aw, aw. Rama chhangte channel neitu ka nia. Aw. I mi i tawn hriat chungchang ah hian han inkawm te hi a chak awm em a ka tia, youtube vela han chhuah te pawh hi chak awm khawp in ka hria maw? Aw teh daih chuan. A hmanlai kan mi ngaihsan pu chawng khupa te ang deuh nihna lai kha i nei niin ka hria a, ka ngaihsan zawng tak kha i ni tlat mai a. Ramsa chungchangah te pawh a tawn dangdai tak tak te pawh kha i neiin ka hria a. Kha kha a bul atanga tip chiah deuh hlek a han han inhrilh kha a va tha awm ve tham ral tana ui awm em mai a in chanchin hi. E a keini ang teh lul te chu a a enge han tih hmasak tei duh. A khati zawnga I i lo dai hriat chhoh dan kha an hriat kha chak awm khawp mai a, engtin nge khatiang kha i lo dawn dan tih vel maw? Aw. Ah. I naupan laiin nge i tleirawl chhuah chhoh in nge tih vel te pawh kha han hriat kha chak awm a, a bul atang khan. Ka naupan lai hian kum riat ka nih hian Ka mumangah hian ka ka lo thi a maw? Ka mumang lama ka thi kha engati nge mawni mitthi ni si ruang kiltu ka neih loh ka ti kha. Ka thlarau ka thlarau tho la hlim takin i chhandamtu fakin zai rawh tih hla hian min kai tho a maw? Chu chu Ka duh duh ti theiin awm mah ila, Isua ka neih loh chuan thi ka ni tih kha ka inman ve ta a ni. Chuan ka hlim ta em em mai a, ka tho a, ka mu thei ta lo a, ka pa khanin Tualte khua piang ka nia maw? Ka pa hi sap tawn a nia, ka nu hi suak ching a nia maw? E, mihlim ho i sawm khawm ang u a, an tia, mihlim ho kha an sawm khawm a, kan tlaivar ve ta. Aw, kum riat ka nih atanga hruai hian ka awm ve a. A nih chu a. Mite ang hian ka Tia a va ti vut vut a, keimah hi ka zak zum a. A chhungte inah tak ngial pawh a chaw ei a kal ngam lo chi hi ka nia maw? Tikhan kan han kal ve zel a, mihlim nu leh pa te hi an fel a, an lenkhawmna te hian min kaihruai a, tian min kalpui ve zel a. Tichuanin kum 14 kan han chin chhoh khan Vangtlangah rawngbawh Pathian thu sawi tur khan Pathian khan ka thinlungah hna kha thawk a. Vangtlang leh Tualte inkarah chuanin Tualte lui tih hi a awm a. Hmanlai chuanin dai velah tia vawk tla te hi sakei ten a seh thin a maw? Chu chu khawtlang hianin ri thei chi zawng zawng vua hian tualte lui kamah te chuan sa te chu an sapui te chu an zuk an zu thlah thin a. Kha hmunah khan ke a kal kha a ngai a, keimah a ka kal tur kha ka nu khan ka van ngaihtuah tak che em a tia, upa te sawm ila tih leh a naupang thu sawi tura upa kalpui te chu ka tia, ka pa in ka zui ang che tih leh a naute a naupang kal thu sawi tur Hruai ka ngai lovang ka tia ka nuin min ngaihtuah lutuk a, sakei thlahna hmun lam te nia mami mahnia kal chu tia a Lalpan min kalpui dawn lawm ka tia. Keimah chuan vangtlang pan chuan ka kal ve ta ka nuin artui min fun sak a chaw nen tualte lui ka zu thleng chu lungpui chungah khan ka ei ve a. Aw. Pathian khawngaihna zarah a sapui te chu a thawm pawh kha ka hriat phakah Lalpan a dah lo hrim hrim ta. Chuan tlai dar hnih nge dar thum bawr velah khanin vangtlang chu ka han thleng ve a. Chuan. Ka pa in an upa i nei thleng dawn nia a tia, a hun leh eng emaw vel kha ziak a dahna chang hi ka hre ve lo a maw? Chuan ka han thleng chho ta Kum 14 nih kum maw? Aw, 57 ah ka piang a maw? Awle, ka ta tang khan a chhut thei. Nga sarih August i thlah ka piang a. Chuanin kan han thleng chho kha upa in i zawt dawn nia tia ka lo thleng ve a. An upa chu a lo feh a, naupang ho an lo awm a, an lo haw khanin mikhual nula kan nei lo an tia aw an tia, nute eng ei rawn tih dawn a tia eng lem mah ka tia. A ka thlen in te pawh ka hre tawh lo a nih chu tunah maw? Min en min en a, a nute rawngbâwl tura kal i ni maw? Kha min tia a thlarau mit kha a lo fiah khawp a. Aw kha kan ti ve leh a, a kal chhuak nghal a thingpui pawh in lo khan tikhanin an lo va committee a lo hawng a nute thu i sawi nghal dawn min rawn ti ngawt mai a. Chuan chaw te kan han ei kham a, dar a ri a, min va hruai a, an pulpit ah ka lu a la lawr pha lo a maw? Keimah hi a keimah hi a te chi te ka lo ni bawk nen khan a va haw a, thutthleng a va la a, min an din kan tir a, tlar chan ve hnung lam atang ka lang a, hma lam atang ka lang leh lo a, a hawng leh a, a aia sang a va la leh tichuanin ka lawr ve pha ta. Chutiang vel chu ni. Aw, a ni chu sir zakua 71 pawr vel ni dawn a. Umm, a hun pawh ka hre ve lo. Che aw, a ropui khawp mai a. Tichuan enge thil thlen zui dan ni zel le, i nangmah chanchin lei tawn hriat zelah khan. Ai, hei Pathian khawngaihna hian min hruai a, hei kum 19 ka nih hian tuna kan pa nen hian kan innei a maw? Dan khata innei lo khan kan inru a, ka ka Pathian ka hlau ta em em mai a. Zan mut te pawh hi a hrehawm hi ka tia, chhun zan hian ka hrehawm a ni tawp mai. Engatinge aw ka lo neih kher kher le ka tia tichuan Zan kan han mu kha hmanlai in chu di in te kha lo la nia maw? Chuanin zan kan han mu kha thleng bial piat hian in chungah khanin vawi thum a rawn eng a maw? A rawn eng pup a, a reh a, a rawn eng leh a, tiang khan vawi thum kha a rawn eng a. Tah khan Lalpan min duh a ni tih kha ka thinlungah lo ri ve leh ta. Kan la chak lo khawp mai a, khawte reuh te chhungte ah kan awm a, khitah bawk sang kan piah khan maw? Chuan khatiangah te khan kan han awm a, a keimah hi mi zakzum chi ngang hi ka nia, khatia Pathian thlarau ina Min han hruai ve leh a, khatia enga min han hmuh tir takah chuan ka nun te lo hlim ve a, inkhawm te pawh kha ka lo zak lo ve leh ta. Aa, ka chak lo khawp mai sawi. Han sawi ngam vak tur pawh hi ka ni lo, mahse han kawm takah chuan kan inphawrh mualpho ve nih chu ka nihna. E, Khaikhang te khan nakinah ah mi in hlawk nan, thlarau lam chak nan te pawn a hmang chho ve zel thei nia. Umm. Khami bakah khan eng eng nge in tawn tih vel te kha i han awm chhoh dan, i thil tawn dah chhoh dan vel kha kim chang takin min hrilh theih la va lawmawm dawn em? A eng a eng ber nge in han hriat duh deuh ber zawk? Ka kha thil sawi lawk hrilh lawk tiang deuh thlarau nena in inpawh dan vel te maw thlarau lam nun te ka ni a, eng eng emaw hriat lawkna ang deuh chi te maw sawi lawkna ang sawi lawk ang chi ang te kha i nei niin ka hria a, Pu Chawngkhupa te ang deuh a zawh nei lam ang kha. Khai chutiang te kan ni phak hleinem mawle. Ka mi kha. I hei englo nitin Lalpa nen tih hian maw? Nitin Lalpa nen tih hianin thupui hi ka dah a, chuanin A hun leh ni darkar thleng hianin ka ziak a maw a thla te. Chu chu ka dah ve zel a, khami ka lehkhabu a kha kahrawt lama rawngbawla ka khawsak chhung khan Aizawl lam damlo rawn kal te kha Kei ka lo awm si lo kha. Khami ka lehkhabu kha kan pa an lo dil a, lo pe a, an lo hawn daih mai a. Chu chu nia a ni leh thla hun kha han sawi chat chat tur kha ka hre ve lo avang khan a khua te a lo rei kal ve zel avang khan Keini ang kum upa chuan kha kha kan hre kim thei ta si lo va maw? Aw. Chu chu ni leh dil chhuah leh dan awm ang em? E, anmahni pawh a hre hek lo. Aw, a va phui e. Umm. Ngah nge mawni lo pek chu aw ka tia, amah kan tawng si lo. A lehkhabu ziah te hi kan duh an tia ka lo pe mai mawle a ti mai sia. Chu chu copy khat chauh ni awm si. Umm lehkha puan number ruk bu khat hi ni ta maw? Aw. A tam tham ve lawm. Aw a nih chu a. Umm. Aw. Tun hnuah an ni chuan ti chhuak leh chuang si lo a ni maw? Ti chhuak chuang si lo aw. A hmasa berin Savawm nena rawtuai kan khawrh dun kan hrilh ang che aw. E, awle awle. Aw, Bible Society campaign in Pu Khiang Thang a rawn kal a maw? Aw. Parkawn lam mi kha chu chu a kan rin loh tak khan inhlanna a siam thut mai a. Aw. Kan la chhang chhe der ve nen khan kan nupa khan inrawn awm hlei lo chuan patron member ah kan ding rual thawt. Chu chu nu i kan ding rual la in han inrawn ngaihna awm tawh bawk si lo engtinge kan tih ang a tia. E keinin a ngaihna kan hriat loh hi Lalpan engkim a hria lawm ka tia. A tukah chuanin Rawtuai ka zu khawr ange aw ka tia aw le a tia. Sawl lei chat kawr kan ti mai a, hemi ki kan chhungte khua atanga Aizawl lam panna zu chhuk zu kal thui ve deuh khu lei chat kawr kan tia rawh awmna a mawng thlengin tuipui kam thlengin a awm thla maw? A kawr a pena heta pena Ka tih a chhuk tha zawng a rual ka khawrh thlak chuan a mawng lam atang rit deuhin hawn a ngai anga tlang dungah a feh kawngah an kan kal zawk teng ka tia. Tuipui kam lawk kha phai khaw hlum kan tia, phai khaw hlum kawng kan ti mai a. Tah chuan ka kal thla ta chuan a mawngah khan kawr lam pan khan ka phei ta maw tuipui kamah chuan. Ka thu a hmun ka va thleng kha kan tawngtai a ka thu a, Pathian tanpuina kha ka dil a, kan tawngtai zo chu rawn ri phei ta buah buah mai a, tah chuanin savawm ka va hawi phei kha savawm hi a rawn dak chhuak hlawl mai a maw? Chu chu ka lo en a, a lo kal zel a ka bulah hian a rawn thu a. Lalpa min pek a nia vang khan kei ka hlauhna kha Lalpan min tih reh sak ve bawk a. Ka sirah ka ding lamah hian a thu a maw? Kan biak pawh hian ka tawng a hre ve. A bu ngauh ngauh mai a maw kan biak khan. Chuanin kan han thu dun ren rawn a, a hahdam ve tang a ka tih hunah khan Rawtuai khawrang lek a tia, min zui ve mai a ka tawng a hre vek a maw? A va mak em. Chuan keinin a kan han khawih phak loh tur a kha a zen a tian a kuai tliak hmawk hmawk a rawtuai tlan kha. Chu chu a laksa kha ti hian a dah zel a, ka phur zel a. A chho zawng khan kan khawrh chho ta mawng atang chuan. A kap zo dawn ta lo a, rit ta lutuk a. Chu chu e khai hei ka duh tawp a phur min lak sak tawh a, inthen tawng le ka tia maw? Chuan a lu kha an bu leh ngauh ngauh a, ani chu a peng ta, kei kha ka haw chho ta. In atangin dar eh chaw ei khamah ka kal a, chu chu in ka thlen leh chuan dar 12 kha a la ri chiang lo deuh zawk a. Kan pa khan a va mak ve le nu i chaw ei kham ei kal sia tun a i lo thlen leh eng ti tiin nge maw i tih le min ti a, e ngawi rawh thianah a bul atang thil kan hrilh ang che ka tia, kan hlim khawp mai a, a mak hi a tia. Ka vawmin a min khawrh pui thu min ti pui thu kha kan han hrilh kha. E nu i Pathian hnenah lawmthu i sawi ang a tia maw? Lawmthu sawina tawngtai te kha kan nei a, kan nupa khan ke kan lo tawng mawh dun bawk nen hian amahni chanchin han sawi vak vak te hi a mi hian ngaihthlak nuam te an ti lovang tih hlau reng reng hian ka awm a, a midang hriatah pawhin ka sawi ngai lo reng reng a maw? Chuanin chuti lai chuan hetah ka nau a rawlh rawn zin kha a lo awm ve lai tak kha nia vang khan midang bula amah khan a lo sawi zawk a, khawzawlah te maw? Chuan a hnu daihah khanin savawm nena inrawtuai khawrh chanchin min lo hrilh teh an tia. A va mak i aw ka lo ka ngaihtuah tawh hleinem a, helai kan vengah phei chuan tumah pawn an hre lo ang kan sawi ngai lo a ka tia. Mi inthlahrung chi hrim hrim hi ka lo ni ve nen hian. Tichuan a hei pathum Pum thum chhe 20 kan tih thin lai kha nia rei ve deuh tawh nen khan ni dangah chuan pathuma kan chhe khanin mian la nep hram a chhe hnih 30 te khan min nep thin a, chumi tum mi chu tumah in min nep lo emaw ka chhe ang ang khan ka ka hralh fai vek mai a. Kan nupa a pat rawnna tur kha kan la daih ta lova chuan ar pa pahnih kha A tuk leh ka han pawm leh. Pu Zualte, hei ar ka rawn zuar a, min lo lei sak la ka tia, engzatin maw a tia. Ar ka zuar ve ngai lo a, man pawh ka hre lo, i duh ang ang min pe mai rawh ka tia, 10,000 min pe ta. Pu Zualte, tam lutuk hetiang ang hi ar man a nih ka ring em em lo ka tia. Ka hralh ngai lo a, man ka hre lo i duh zat zat min pe rawh i tia lawm ka duh zat ka pe che ni mai lawm a tia. U Remmawia khanin pakhat kha a chu Pu Zualte chuan e a te zawk kha ka lo la ang. A lian zawk kha man to deuh a i hralh theih nan a ti leh zel a ni chu Lalpan aw Bible Society Lalpan mala sawm zia kha kan hrilh duh che a ni chu. Aw a van ropui. Tichuan aw a pakhata chu U B Remmawia khan 10,000 bawkin min lo lak sak le maw a man ka chhiar ngai lo. Aw Pathian Chuan kan aw a ropui lutuk a i hriat ve kha kan chak. Aw ka hriat nuam tih zawng a ni. Tikhanin kan patronna ve ve a a daih bakah khan a la chuang a, kan venga pitar a tute naupang te pahnih chawmtute kha buhfai kan lei sak a maw? Kan patronna a kan hman chen loh khan. Lalpa hi a ropui hi ka ti thin a, ngaithlatute pawh khan a Bible Society lamah pawh Bible Society hi Lalpan mal a sawm a ni tih kha an lo hriat ve te kan duh phah a. A ni khawp mai intum chawp Pathian tinge an tih kha intum chawp Pathian kha. Zire nge Zehoa sit ke nu an tih nge ni? Ka ti zawng khan Pathian kha a rawn che a ni. A ropui ka ti khawp mai. Pathianin a van tirh ko te tirin savawm angin a rawn chang ang te pawh khan a ngaih theih deuh a. Ni e ti rawh. Chutah mi thinlung kha nasa takin a rawn ti danglam bawk a, ti mai lah a rawn hmang bawk a. A ropui ngei mai a. Engtik kum vel nge ni ang? E 92 bawr vel a nih ka ring. E a rei tawh hle mai. Umm a ropui hi ka tia. A a hlim thawng ang khan ka thinlungah hian a lang iar reng a maw? A va pui a va ropui a Pathian hi chu rin tlak a ni. Umm a rin tlak khawp mai. Tichuanin an. Anga pakhat maw? Tia kan zan mu kha kan zan mu hei dar thumah hian ka fanu min rawn ti lal lal mai a, ka ei a ka tho a thian a, kawngka ka va hun dawn em ka fanu min rawn ti an awm ka tia va hawng ta che tia current te hi kan la nei lo a lalṭin kan chhi a Lalṭin chu ka herh eng a maw? Chuan kawngka ka va hawng a tumah khan awm si lo a. A nu i an hawng leh an hmanhmawng a an haw leh aniang a u ruala fate hi an khawsik hlek a kaih ching an nia han tlan chho te tia ka chho a. Thawm ri reng reng tumah an awm lo a, a khawvar hma deuh si chuan ka tei vak a. Tuman thawm an nei si lo, ka hawng leh a thianah an reh vek ka tia. Chuan a tuk leh zanah khan dar thumah bawk min rawn ko leh ka fanu a rawn ti leh a. Lalpa thu sawi rawh ka tia, ka tir dawn che ti ta maw? Chuanin Khawiah nge min ti rang Lalpa ka tia, ruihhlo ngaite enkawl turin min tia. A, ka pasal leh ka fate i khawngaihna avangin min hum sak a, ruihhlo khawih awm lovin. Engtin nge ka thisen zawm pawh ni hlei lo, ruihhlo ngaite chu ka hmangaih thei ang ka ti maw? Tah chuanin ka tia kan awm ka thu mai mai kha Mi ka ka bula mi che tawng ri kha a ral ta nih chu a reh a a hla tial tial ti mai ang. Tiang khan an tawng kha a hla tial tial mai avang khan ka ding hlut tak a kei hi ka thisen kal te ka delh fuh lo aniang ka tia kan ding hluai kha an tawng kha a ral zel a ral zel ka hriatna kha min tih chawlh sak ta. Tah chuanin Chu mi min tih tirna chhan chu khang ruihhlo ngaite ka pasal leh ka fate ruihhlo lakah min humhim sak a, tia ka chhanna kha khang ruihhlo ngaite ka hmangaih theihna tur atana min pek a nia maw? Chuan ka hriatna kha a lo chawlh ve leh khan Vantirhkoh ka bulah a awm a, ka fanu hrem hmun i hmu duh em min ti ta. Aw Lalpa ka hmu duh ka tia chuan Setana rawn lang ve nghal ta nih chu. Chuan chu Setana chuan ringlo mite thlarau hi a va kalpui a, a rawn let leh thin a, a mit tak hian min en se hi ka duh khawp mai a. Min en duh miah lo a, lei lam hi a hawi tlat zel a maw? A kun tlat mai ni maw? I mit khan min lo en la, ka lo en ve bawk ang che chu mawle te ka ti. Tikhan Vantirhkoh khan min dinpui a, min en duh reng reng lo a, lei lam hlir hi a en a. A hruai tam tawk a hruai hnuah khan ka fanu an kalnaah sawn va kal ve rawh le min ti ta maw? Chuan an kalna ah ka va kal ve chu hmun thim rap thlak em em mai an tui ri nge mei ri tih hian a hriat hran lo va maw? A ri hi rap thlak em em mai a, hei kawng an luan a, Alkatra leh Rawra an chhuan pawlh hemi khu dum nguih a, a alh rawn sen duk deuh ang hi hetiang hi a awm a maw? A ri kha a rap thlak lut Tuk avang khan ka beng hi ka hup a, chuan vantirh hi chu hremhmuna awmte chuanin a na, a na, a na tih hlir an sawi a, thi thu dang an sawi lo. Hremhmun hlapui tiin ka phuah ve tawp mai a maw? Engtik lai pawn a na, a na, a na tih hlir an sawi. Lalpa ropui nan kan sawi nih chu ringtu ringtu te kan inbuatsaih a pawimawh zia maw? Tichuanin vantirhkoh awmnaah chuan ka va thleng phei leh ta. Chuanin ka hriat e hei a rawn harh chhuak dawn e, a marphu te pawh rawn awm a, hei a thawk te pawh rawn la leh dawn e an tia. Tumah tap buai suh an tia tikhan darkar chanve ka han harh leh nih chu. Darkar chanve ka han harh leh hnu khan min rawn hruai leh a ka hriatna min ti chawl bawk chuan ka fanu Vanram i hmu duh em min tia maw? Aw Lalpa ka hmuh duh ka tia tirhkoh Paula'n mit khap kar lova a tih ang hian ni mai. Lalpa ka hmuh duh ka tih chuan kan awmna chu van hmun kha a lo ni leh ta a. Enge i hmuh duh ka fanu min tia ka hmuh duh te kha kan han sawi a Isua Krista ringtu hringtu Mari ka hmu duh te ka tia. Tikhan ka hmuh duh ang te kha ka dil a min pe zel a maherawh chu A tawpah chuanin upa thi tawh chu hmuh ka dil tam ve mauh mai a lei ami thi tawh a. Ka fanu hremhmun a i hmu duh em min tia maw? Chuan aw Lalpa ka hmu duh ka tia. Kha hremhmun min hmuh tir lai kha chuanin anmahni hmuh theih miah loh khanin thim zingah khan an awm ta. Chumi vanram atang chuan ka hmuh theihna tur chu min siam sak ta nih chu. Tikhan ka zuk hmu a, kar khat chhung chu ka tap a ni mai. Ka rilru a na lutuk a maw? Lalpa, engatinge khawvela a awm chhunga Rawh Pathian rawngbâwl nâna hun ṭha zawng zawng hmangtu hrem hmunah khuan a awm ka tia ka zawt a maw? Ka fanu Pathian rawng a bâwl tak tak lova ama mawi nâna kohhran hruaitu a ni mai mai a, khutiang ang khu vanram an kal ngai hleinem. Ka pa ka pa min tina zawng chu vanram an lut lovang a. Ka pa vana mi duh zawng titu te deuh an lut ang tih thu te kha i hre lo vem mi min tiam aw. Tichuan khang tiang ang a chu hmun ruak te kha ka fanu chutah chuan chu chu ka fanpui ang che te min tia hmun ruak zau tak tak te kha kan han kal a maw. Tah chuan Ka pa hei hi enga tinge heng hi a la ruak nga tinge ka tia ka zawt a, ka fanu thlarau bo i la rawn hruai tur te awmna tur a nih hi a tiin min chhang a maw? Tikhanin chu hremhmun min hmuh tir a, vanram min han hmuh tir leh chuan ruihhlo ngai te chu Hruai hi tu hruai tur hi ka chak zek zek tawh mai a ni. Hei khawlaiah te pawh chu kan kan sawi khalh leh hlauh dawn a. Ka fanu leiah hawng tawh rawh le min tia maw? Pa leiah ka awm peih tawh lo hetah hian ka awm ve ang ka tia kan la rawn hruai leh dawn che lawm min tia maw? Tichuan vanram atang chuan Ka taksa chu lei a ka taksa ka min buak mian buaipui te pawh chu ka hmu reng a mahse luah leh ka chak tawh lo. Chu chu nia hei ringtu kan nu leh pa te an boral ni pawhin ka unau te an tap a ka pa khawiah ngei awm an tih chuan ka nuih hi za em em a. Zopan lei a siam chu leia kir lenga thlarau pawh petu Lalpa hnenah a ti na nana a, khawngaih awm tih tih chu tih hi ka ka rilruan ah lo ri tlat a maw? Kan ka pa thih phei chuanin zankhua mai a fanu mal keimah chauh ka awm a, kan unau hi paruk kan nia keimah chiah hi hmeichhia ka nia maw? Ka pa kha A sawmriat paruk kum khan a boral a. A ruang kan kil kha ka u zan dar sarih vel a thi kha nia a ruang kan kil kha a an tap an tap mai an tah piang khan nuih hi za bawk sia kei lah chu a taksa hetah kan awmpui a thlarau chu petu Lalpa hnenah kal tih Zopan min hrilh thu sia Engmaw ti nge khawiah ngei awm an tih an tih ve te kha ka tia ni chu. Tikhan ka ngaihtuahna kha khaw bul lutuk a, ka zak ve deuh ta nei chu khaw dar thum velah khan maw. An enga pa te fanu mal keimah chauh min nei a, pa te ruang bula thu a vawi khat mah han ṭah loh chu ka tia ka han zuk kun hnai ve a hmai bulah chuan aw Lalpa ka zuk tih tak a min hnawt thla lawm i ti ho i an nui zo vek a ruang ki lai kha i ti ho zo vek mi an tia ruang bula ka thut te khan phal ta lo a Chutiang vel chu nia a Lalpa van atang chuanin ka pa te pawh kha a kan hnenah awm leh tur pawn au er teh mah ila. A a duh dawn tawh lo tih hi ka chiang tawh sia maw. Chuan khatia i awm lai khan i chhungte chu an lo mang ang hman viau thin em? E an tap an tap zel mawle. Aw mi khua kha i hre dawn miah lo si a tiraw an an ngaih ah chuan. Hre miah nang mitthi ang mai khan ka awm a maw. Aw. Ka mar te khan hmu lo thin a. E chutiang chuan i awm chutianga i awm rei zawng chu minute engzat te nge ni thin? E ka lo zawt miah lo a min buaipui tu te hi eng chen nge ni ang le aw ka tia. Aw. A sang chuan a darkar chan leh dawn te pawh niang. A ni tak. A rei min hruai rei deuh kha vanram min fanpui chuan min hruai rei ta maw? Aw. A va han ngaihnawm in a va han ropui tak em aw. Ngaithla tu dang te an lo awm pawhin an hnenah Lalpan hriak thih se ka duh khawp mai a maw? Aw, ni e. I tam. Tichuan, umm. Ngai sawi zel rawh. A ngaihnawm. Tichuan, Lalpan hna an rawn thawk a, thu an rawn sawi zel ta. Zanah kan mu kha dar sawm pakhatah khan Ruihhlo vanga thi tur thang vela vengsang a mi kha min pe ta nih chu. Aw. A thiana zan te a rei lam tawh bawk si a, engtin nge mawni dawn le ka tia e ka kalpui ang che ti leh mai a. Aw. Kan pa pawh hi thlarau hruai ve hi a nia, ka ka awm dan Lalpan min hruai na in min hrethiam ve zel a maw? Min han kalpui a vengsangah chuan hei a hma hian thihna lui piah khawpui mawi tak chu a awm tih chang tawp hi ka sangam ngai lo va maw? Chaw bula nitin thlarau kan rawn hruai te hi Beram no huanga kan khung te hi Kan lal lukhum ti mawi chuan lo nia nga tih lai hi chu ka ban thin a maw? A hei chu ka hla la ni ve lo ka ti thin. Tichuanin kan zanah chuan kan han chho a dar sawm pakhatah chuan motor a la awm lo a ke hlirin kan kal a maw? Chuan thianpa ronghing lova i sawm ang i a tia kan sawm a phu Awi zan rei lam tawh thleng te kan nia peih awm loh tak kha nih nen khan phur tawk khan a rawn zuang tho a maw? Thian dang te i sawm anga ti sauh sauh a kan han ti khan kan han insawm zo kan han kal chho ta. An inah chuan Pu Thangvela inah chuan an nu khan zu a lo tulh zo hlim hlawlh a maw? Mahse hetia A muttui leh si chuanin engtin nge niang le kan Paroa chinah te chuan kan riak mai dawn nge kha kan han ti kawngka kan han chhuak tur kha min vawm lut leh anih chu maw inchhungah khan Lalpan ka chhuahsan a rem ti lo ni kan tia hian kan tlaivar ta anih chu maw. Tian thu te kan sawi a, kan tawngtai a, chuan a rawn harh ta hle mai chu Rizai-ah khan a hei a thin kha nei tawh lo a nih chu maw, a thin a chhe vek tawh a zu in avang khan a kut kha a rawn rawlh chhuak a, min rawn chibai ta. A kan lawm khawp mai a ti khan a tuk dar 10 leh minute 45 ah khan tunah chuan Pathian chhandamna ka hmu ta thi mai la engmah ka hlau tawh lo. Thiam chan loh ka hlau tawh lo, ka pa lung a awi ta rawn ti ta nih chu. Aw, a van ropui em. Umm, tikhan a hlim ta em em mai a, a in a puan kha dar 10 leh minute 45 nia chuan ka ka taksa a chau lutuk chu an khum aiah ka mu a maw? Umm. Kan mu lawk teh ang rei lo teh in ka tia ka mu kha kan mu sep kha. Umm. Vantirhkoh ten an hruai ta maw? Aw. Vantirhkoh te khan an rawn hruai ta chuan ka han har leh hlawm mai a. A keimah mut chhuak tak tak pawh ni loin ka ngaihtuah danah chuan u vela an hruai lai kha tia ka mihring pangngai a meng chung khan ka hmuh a rem lova min mut tir a nih dawn hi te ka ti ta mai mai a. Aw. A ni thei. Tikhan aw Vantirhkoh ten an hruai Kha min han hmuh tir a chuan ka harh leh ta. E a u vela hi a kal a kal tawh dawn a inbuatsaih rawh u. E Tunah chuan min kalsan tawh dawn a kha ka tia. Ka ti zo deuh rei vak lo te khanin dar thum bawr khan a liam ta maw? Nih chu a. Awi hei ruihhlo vanga thi ni mahse Lalpan a chawimawi nasa tuk a, a nupui te pawh a ruang ni ah pawh an lam lawp lawp mai maw? Lam naina khat a nih chu. Ka tang chuan A hnuah khan Pu Thachhuma kha min pe leh a, Pu Thachhuma min pek leh pawh chu tikhan kan in atang hian a boral kha min hriat tir leh ta, Vantirhko ten an hruai leh ta maw? Zingah khan a Pu Thachhuma boral tlat mai a, han ral a ngai ni ka tia. Engtin nge hriat a an rawn hrilh che ni an tia. Hrilh lo e Vantirhko in an hruai a ka ti leh mai a maw. Khan lo boral ve leh tho a, a hun pawh kha dik ve zel ta maw. Pu Thachhuma pawh khan. Ta chang chuan Kraws bula mitin thlarau kan rawn hruai chei hlim takin ka sa ve thei tawh nih chu. Lalpa ropui nan. Aw, a ropui ka va ti em aw. Chu. Hei khawlaiah te hian han kal ila Kalkawngah hianin ruihhlo ngai hei drugs addict te chu rim ten nei chuang lo ta. Mahse min tawk zawnga an lo kal hla deuh a an awm lai hian ka rui thin a ni maw? Tia hla deuha ka hmuh hian ka lu hi hai chhap mai a. Kawng lehlam pang ka han hawi a anmahni en lovin ka rui a reh leh a. Chuan anmahni ka va en leh hian ka rui leh zel a chuan kan han intawk a, Mama Isuan a hmangaih che sin ka tia ka ti bai thin a maw? Chu rui em em an rah tur dik pawh rap thei lo a kal kat ang te pawh hi Lalpan min hmangaih tir vek avang hian anmahni tawk tur hian keimah hi anmahni anga rui ve ang mai in anmahni tawk tur zawng zawng hian ka awm ve zel. Mama Isuan a hmangaih che, Lalpan a hmangaih che tia kan chibai hian an han ding i lamin han en a ka pi misual Vawikhat mah la piang thar ngai lo ka nia min la ngaidam duh tak tak ang em an tia. I hriat hma daih khan Lalpan a ngaidam tawh che hi ka tia maw? Aw khawlaiah te hian an piang thar ve nawlh nawlh zel a. Rilru a van hneh tak em. Umm tiang khanin Lalpan a chhat dak duh te kha Khawlaiah te hian min hmuh tir ve nawlh nawlh zel a maw? Mite anga a rawngbâwl ropui hi ka ni ve chuang lo a maw? Tichuan, eng emaw ti chen chu Lalpan hetah kan inchhungah hian min rawn dah sak ta maw ruihhlo ngaite? Chuan damlo taksa natna tuar hei cancer te leh zeng te pawh min rawn pe ve nawk nawk a, a kan thenawm khawveng te hianin a hel hei leh chen hi he hna hi a thawk a, khawia mi ngen ei leh YMA ang te leh a tul ang ang a buaipui ve te pawh i hun lawm ni le te hian lo ti ve nawk nawk a maw? Khangah khan Lalpa a ropui em em na chu hei tlai buhfai 20 rual te kan lo ni ta. Tlai buhfai thlak tur chauh te kan neih te hianin kan hei kan be thel lo thei si lova ka tia Lalpa hi ka bia a. Pu kan kal chhuah a hun si a, buhfai zawngin Lalpa ka kal chhuak hman lo a. I hmangaih te hi enkawl an ngai bawk si a, kan mamawh chu nangman lo ngaihtuah leh mai rawh tih hian ka be thin a maw? A hnenah hian ka dil thin a, chuan hei damdawi khawih nu pahnih naupawm ve ve hi inah hian kan dah thin a, inah hun kan hman zawh vek hnuah hian kan ramhnuai lam hi hei a khirh zual deuh ti mai ang maw? Ruihhlovin a tih a khawih ngheh deuh ho zual hi ramhnuai lamah hian ka Bethel pui leh thin ta in a hun hman zawh. Tian tlai kan han kan bet kan hun hmang zo kan haw te hi ka nu hei gypsy in buhfai an rawn dah a bag hnih anmahni an Bethel daih sia tu te nge in hming kan lo hrilh dawn nia kan tia. Kan hming hriat a ngai lo Lalpan a pe cheu nih kha te min ti a an lo tia maw khatiang reng reng khan. Aw chawhmeh leh chaw hi kan nghei ngai lo reng reng a, khawtlang anga buaipui pawh kan ngai lo Pathian in tum chawpna Lalpan ropuina chang se maw. Tun dinhmunah hian engzat nge enkawl lai in neih le? Aw, tunah hian Reformation ah te khan khan an tel ve lawp lawp a. Home te kan nei ta maw? Home ah hian an awm ta, inah hian enkawl lai hi kan nei ta lo tunah chuan. Hemi damlo te han enkawl chhoh bik thu ah hian Cancer te hian Pathian tih damna te an han chan hian maw an chhungte hi pawisa te an lo chah thin a ka hriat loh hian a ching hnih dawn lai te an lo keng a, e min hrethiam u in damna hi ka tih dam in ni lo a Lalpa vanga dam in ni a. Damlote hnenah hian sum hi lak kan duh lo hrim hrim a, pek kan ngai lo. In lawm a nih chuan nangmahni ti damtu Lalpa hnenah per u ka ti mai thin a maw? Aw. Tha in tih dan pawh chu a va han Pathian thu zaih zel em aw. Pathian in finna tam tak a pe bawk che niin ka hria. Chhan chu Engkim ti theitu Pathian, engkim neitu Pathian hian a phute hnenah chuan engmah pek hi a ui lo khawp mai hi a ni a. Intumchawp Pathian a nihna khan nichina kan sawi ang khan a rawn lang nasa thin hle mai a. Umm ni e, a intumchawpna hi a lang nasa thin hi ka tia kei pawh maw? A ngaihnawm takin a va ropui em i thu leh hla. Thlarau lam min chawm tha dawn hle mai. Tichuan, Pathian ina min hruai leh zelna chu hei keimah ina dam lo te bika Lalpa min laksak rawh tih a ka dilna maw? Khang kha dam lo te kha ka khawngaih loh vang ni lovin Tian khawlaiah te intawk ila chhul lam chiang lo tih ang te, cancer tih ang te, anmahni dam len an len lawp lawp si lai khan an taksa eng anga thawmhnaw chhah pawh ha mah sela an natna kha min hmuh tir a maw? Kha tah khan aw hreawm kha ka ti chat lutuk a deuhin a. Mi khawlai leng a dam taka an leng lawp lawp laia i chu lai chu tia han hrilh thin kha a hreawm tlat mai ta maw? Lalpa hemi hi chu min lak kian sak mai rawh tiin ka dil ta. Dam lo te kha chu ti khan min lak sak ta maw? A chhun a chhun a zan hianin tian kan bawr luih luih reng hian ni mai em aw? Ni e, i sawi ang khan khati zawng kha chu nuamin ka ring lem lo va. Mahnia ka kawp tak pawn mumang hriat theih na nei a, a buaithlak lutuk a hreawm ka ti khawp mai a tia. An mumang an sawi khan an hma hun tur te ka hre thei thin si a, a hreawm lutuk a a ti zawng kha ka thil hreawm tih zawng a lo ni si a, Pathian hnenah pawh ka dil a ti ve bawk a ni pawh chuan. Aw aw, kum engemaw chen kha chu tikhan dam lo te kha Kan han buaipui a, ka fate pawh hnathawk thei bik awm hek lo. Zeng zeng te kha bathroom ah puak luh lawp lawp te an lo ngai a, chaw hrai te an lo ngai a maw? Ka fate pawh kha kan chhungin kan buai vek a ni mai a. Kan kan hlim tik kha khatiang chung khan kan hlim em em mai maw? Ni e. A kan nuna kan hlim lai ber pawh ni mai thei a ni. Chu chhungkua pawh inhlim anga Pathian ni mi nih hi chu man hla te ti rawh khawvelah an awm lai lah lah pawh hian khawvel pawh hian hlimna hausa leh lu lo mai la hlimna thlamuanna ang kha keng tel tlat mai si a. Lalpa hian min khawngaih khawp a, a natna te pawh hi han tuar ila. Hei ka natna ka tuar ve dan chungchang kan hrilh ang che aw. Lalpa ropui nan. Umm. Engmah ni khaw hre lo chau em em mai hian ka awm a tian a kaih te ka kaih vak vak a maw? Chu chu motor hian min phur chho a, ka hre engmah ka hre lo lai kha damdawi inah min kalpui kha an tum a, chu chu kalkawng lakah khan Ka harh ka harh zawk zawk a nih chu ka kaih leh thin tho nain khawiah nge kan kal dawn a ka tia damdawi inah an tia damdawi inah chuan kal lo ila ka rawta pu Aithuama te inah min dah ula tawngtai mite sawm ula Lalpan min ti dam ang ka tia nih chu chuanin an upa te upa Lallianluava boral tawh ta khang ang te kha A tu tu nge ni kha ka hre lo an tam a maw? Pu Aithuama te nah chuan tikhan tawngtai an tawngtai luai luai mai a. Khatia ka han kaih leh lai tak khan van tirhkoh te kha ka hmu kha an lo awm nuaih nuaih mai a ka chungah hian. Min hruai dawn emaw ka tia ka lawm lutuk a maw? Mahse, Kanan vengah mipa naupang Lalrama fapa an hruai a nih chu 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 min hmuh tir a maw? Ui Lalpa, keimah min hruai dawn emaw ka tia ka lawm nen enga ti nge midang zawk in hruai ka tia maw? Chu chu ka han tawng chhuak keimah harh chiang lo khan ka tawng kha ka tawng chhuak a nih chu. A mak hian ti lut tuk a, chumi ka han harh chiah khan kan an vengah chuan tun maiah khan Lalrama fapa Pu Biakchhunga tupa a boral a, YMA nula leh tlangval te i kal khawm ang u an tia chhun lai laiah chuan vantir ko chu ten an hruai min hmuh tir zo chiah kha. An rawn au nghal a nih chu a thih thu maw? Aw, a mak hi ka ti lut tuk a maw? Chuan nang chu i dam zui chho ta em ni? Aw, ka dam zui chho ta a. Khatianga kaih leh tih pawh kha ka nei tawh chuang lo tun thlengin maw? Ani chu a i va dam chiang e. Aw Lalpa ropui zia chu kha mi min hmuh tir duh vang te kha niang te ka ti mai mai a maw. Aw. Pathian hian rem hi a hre khawp a. I damna turin hetah in inah ni lovin pan tur dik kha an pan tir che a. A mak khawp mai Pathian remruat dan hi.